milongai thlak saktu te zawng lalpai su hmingin chi bai ka bu ka cheu pathian thuwa in hnialna WhatsApp lama thuziak kalau mu ron chan kan du'a chu August MJ ti hmingin da thuziak ania tui baptisma Sual ngaihdam na le chandam na ni lo ti thupui manga thuziak ania pathian thu ngai sak le soi ho nuam ti mi pathian thu tuipui tak ani ti ka khia a mishing lama in huat na le in beina tel lovin pathian thu aron ziak thina chu ke po in na thuziak te chu a dik lo lai le mi dang te shroi pen theina lai le bible wa do dal na lai point te ka mu ve wangin karon chang le don ani maya ma huat na lovani pathian thu hi a zawma pathian thu hi a hlua chawang chuan ngon te wa min lo ngai thlak saka mi dang te po min lo share sak turin kan ngenin kan som chewani a thuziak karon chiaranga karon soi fia ngal zelanga a ṭheuh me a thuziak longai thlang a thupuya tui baptisma hi Sual ngaidam na le chandam na ni lo aron tia Marka bung sompruk chang somparuk ron la chuakin aringa baptisma changchu chandamin an omanga ring lawara chu thiam lo chen an omang kita isua baptisma soikhi tui baptisma emoti tlat tan chuan ka soi tur hi an hel khopang Mahse Bible thucha chik taka ngai to tan chuan adik zia lo lang thungang uluk takin chiarang che Zohana khan isua baptisma chantir don lai khan heti hiana soya ani chuan meile Thlarau Thianghlim na baptisang cheu tin mathai bung thum chang som pakhata kan hmuwa isua baptisma chungchang a soilo kani kha khi thu khiu luk tak ngai tu chungin Marka bung sompruk chang sompruk hi chiar turani tui baptisma aya ro puizok a min baptist tur isua hian Marka bung sompruk chang sompruk a hian tui baptisma soilol lawang ti hi tui baptisma ruitla tan lo chuan a chiang em ani heta isua soi omzia chu chandam na chanchin tha thu tak thu ringa Thlarau Thianghlim baptisma changbok chu chandaman niang ati na ani ti achiang em ani Marka bung sompruk chang sompruk a hian isuan tui baptisma soilang lo hrim engwar zona ma tui baptisma ti a om lo ti hriat turani atia khami chin kha kan chang teng athupuya tang reng hian tui baptisma hi Sual ngaidam na le chandam na ni lo ron tia Mahse August MJ an ti Mahse Bible ro chuan in Sual ngaidam nan isua hmingin baptisma chang ro watia repent and be baptized every one of you for the remission of your sins ti hi eng tin nge kan le linang Sual ngaidam na ni love ti mi kan le lin don chuwang chuan isua hminga tui baptisma chan kha apoimo ti kha repot ta ila chuwang chuan Sual ngaidam na chu chandam na man ro ta na poimo zinga atel tura ngayang achiang sa ringani tichuan Johana baptisma le isua baptisma kha anron tar langa mathai bung thum chang som pakhat thuron lak chu a hian isua chu Thlarau Thianghlim le meya baptist tur ani ziaron soya Marka bung sompruk chang sompruk ne na ron mebel dai maya Marka bung sompruk chang sompruk a chuan isua baptisma chantir tur ni lovin isuan azir tirte baptisma chantir turin atir chuak ani chanchin trai hril ula aringa baptisma changchu chandaman omang ti in isuan azir tirte tirna zo kania Marka bung sompruk chang sompruk hi chu Mahse mathai bung thum chang som pakhat thungero chu Johanan isua choi moina a choi sanna kanunga lo lokal tur chu ro aro puri du a phei khop khrui phel tlak po kani love ati na thu kha ani a Johana hian baptisma tuya in chantir hi atul to don lova apoi ti to pani dona ti lama soina ni lo baptisma Thlarau Thianghlim baptisma le tui baptisma a compare po ni lo
ISUA chu Thlarau Thianghlim mi te baptist tu turani zia aro pui zia soe ni maya lalpa lam lian lo sial lok na man ruata na hian tui baptisma hi Johana na lo manglok khap ani si chuan anunga a aya ro pui zo ka local tur phei chuan tui baptisma hi a aya ro pui le luzok omzenei zokin alaron man tir zui don mishing te in baptisnan azirtir te in baptisnan alaron man tir zui don ani ti kha Johanan tui baptisma tang hen a chiang ngoi ngoi zo kani omzenei na ni lo man lok ni tui baptisma hi ama ISUA chon Thlarau Thianghlim na baptisang azirtir te ro chuan Johana baptis ayar luzok le ro puizok tui baptisma in an baptist don ani chu tir kaute thil ti bung ne chang som thum pariata Pentecost ni in bulan ron tran chat August MJ chuan ISUAN Thlarau mi te baptist tur le ISUAN azirtir te baptist tura atir chhuana hi a hriat pol dai maya mathai bung thum chang som pakhat le marka bung som pruk chang som paruk hi alo kai kop na sa hle maya ni a tin ti hian mathai bung som ni le pariat chang som pakua le som ni kan en chuan marka bung som paruk chang som paruk asoilaya omve ṭheuh mathai khan kalulan hamtina mi te zirtir asia bula palef pal Thlarau Thianghlim minga chuan baptist ula tin alo record ve thunga thu ka pe ka piang chau pom turin zirtir ro tin alo record ve thunga ni kal ula zirtir asia mula baptist ula ati hi Thlarau Thianghlim baptisma ani lo Thlarau Thianghlim baptisma chu asoi tupa ina ron chantir don alom soi lok nga soilan kher ngai lovin nial rol lovin ama ISUA baptisma chantir turle azirtir tena baptisma anwa chantir turlai poimo veve si masi a in an lo na lai then sang thiam lova aron hriat pol hi apoi em ani marka bung som paruk chang som paruka hian engwar zona amma hei hi Thlarau baptisma soina bi kani ti a omlo ti ui tui ti horpo hi inzia kherlo ma sela azirtir mishing ten Petera te hovin midang anwa baptist na tur man ruwa hi Thlarau Thianghlim baptisma ani theilo hrim mishing in Thlarau win anin baptist theilo kanin baptist theilo tuyani ti achiang ngal chuwang chun he varzona hian ti ui tui ti horopemo Thlarau Thianghlim ti emo thisen ti emo cross ti horopamo te po azia kherlo RINGA baptisma chang CHHAN DAMIN omanga tia lali ISUA crossa thi na phuma omna le thole na chanchin tha ring tu ten baptisma an lo changang chu tuya an lo changang in Sual ngaidam nan ISUA hmingin baptisma chang ṭheuh chu an lo changang Thlarau Thianghlim baptist ero chu lali ISUA baptist thungang tichuan CHHAN DAMIN omang ti hi Pentecost ni atir kauta thil ti bung ni chang som thum pariat ne na in mil ani ti kha ka CHHAN na ni pot ro se August MJ thuziak lo chiar chun zom le taila Petera ṭhahnemngai lutuk hi alo tong du tho ve deuem ni te zo na ron siam velani aziak zela Petera hi ISUA bula omlai po a ISUA thu soi man fu mai ngai lo ISUA chet khalama ani ṭhahnemngai na chechuak ve popchi ti Bible chiar thin chuan kan revekin arin om ISUA po khana khak fo ti kan riat kha tir kaute thil ti bung ni chang som thum pariata Petera hian baptisma chan kha Sual ngaidam na le Thlarau Thianghlim chan na tura poimo em compulsory emoti in azirtir ve papa dem lutuk tur po ani lo ṭhahnem hi lo ngai fal lutuk big zi ani kha Mahse Petera hian pathian ram ruat na le du dan alo mufia har deuh hleka alo tong du tho ve deuh ti ama in mu chuana le an na tangin kan zirbel don ani tin kan riat tur poimo bok chu zirtir te rong bol tran kha ISUA thi nu lok ania heti lai hian zona baptisma simna baptisma kha an hril ruwa ala lian hle ang ti achiang em ani ti chin kha kan chiar sak le photanga kan lo chang le ange Petera ṭhahnemngai lutuk hi atong du tho ve deuem ni ti in a Petera zo ki aron ring zo talo tlat mai Bible zia kami hi acha nenge kan ti chuan August MJ te hian
Isua hminga baptisma chan hi for the remission of your sins in sual ngaihdam nan chang rawh tia lo puang chuak tu kha Petera ni sia Bible Isua hminga baptisma tui baptisma kha an lo da poimo na sa sia an zirtir ve si lo an chang ve lo lak lo to bok si wangin an thiam channa an him na tur an thurin hum hal na tur kha nasa taka ngai tu ve nga ya soi bo zia bo thai bo alo tul ta si ya Bible mi hi chuwang chon a soi chuak tu Petera hi adem taring zo talovani Petera hi Isua bula omlai po thu soi man fu mai ngai lo ten te Isua ro chon arin zo te reng nen ma thai bung som prok chang som pore som poko som ni kanen chon vanram cha bi ka peng che ti in lal Isuan Petera hi rin zo te lul nen Pentecost nias baptisma chan kha sual ngaidam na le Thlarau Thianghlim chan na tura tana poimo em ti in alo soi ve papa dem lutuk tur po ni lo te tia Pentecost ni ya Thlarau khata Petera sermon kha atong sual a soi dik lo ama phu chopena soi ti in August mj hian apu ta ni arap thlak le mai vanram cha bi ka kol ka peang che tia Isuan arin em hi August mj chuna ring zo lova Bible ziak aring zo lova angai danin alo hnial ta ani a chu sual ngaihdam nan chanturani atia tin a hriat sual pakhat om chu baptisma chan hrim kha Thlarau Thianghlim chan na turata na apoimo Thlarau Thiang baptisma chang hrim khan Thlarau Thianghlim an chang don nia a hril fia hi a hriat sual ani Thlarau Thianghlim chan na turin baptisma Isua hminga baptisma chan ma sakhera ngai tia soi angin Petera hi apu zui boka apoi hle mai hetianga inpu top mai lo chuan an tan chuan a har sa em bokani ti kha lo hrefia le ta ila lai thuziak te hi Bible thu beina rap thlak tak alo ni ti kha kan hredon nia tirkau te thil ti bung som chang som li pathum le li aron la chuaka Petera ti sual in hu chuak anga aron soina tirkau te thil ti bung som chang som li pathum atang som li pali tupo ama churinga piang ahminga wangin sual tenga in thiamin an omang ti heng a chanchin zol nei zong in an hriat tir thin kha atia tin Peteran chung thu chu soilai tak chuan thu hretu zong chunga chuan Thlarau Thianghlim lo thleng ta a ti ziak chin kharon la chuaka ti hian a hrilfia ta Petera asarmona tui baptisma ni lovin Isua Rinnaa kha sual ngaihdam na ani thu asoi ta dai mai chin chiang o tichuan Isua an ringa Thlarau Thianghlim an dong zui ta zel boxia Isua an rin vele khan an sual ngai na thiam an ni a Thlarau Thianghlim an dong zui ta sual ngaihdam na le Thlarau Thianghlim dong turin tui baptisma kha lo poimo reng lo ti Petera hian a hmu fia ta hle mai le a varo pui em aron ti a hriat thiam lo chiang taka om chu tupo ama churinga piang ahminga wangin sual te ngai na thiamin an omang ti kha chanchin tha chu hril rawh aringa baptisma chang CHHAN damin omang ti thunen khan helai thu ai in mil chi ani ahminga wangin sual te ngai na thiamin an omang ti po chu in sual ngaihdam nan Isua hmingin baptisma chang rawh chu Isua hminga baptisma chan kha ahming azok kha baptisma kan juk chan na hming awang khan sual ngaihdam nan tui baptisma kan juk chan na kha alo hluta ani ti kha azuk muthiam lo renga aziak nuai lama po hian atop lama po hian ti hian kan hmuzui ta reng ani heng ke ma anianga Thlarau Thianghlim mu ve hi baptisma an chan lo nan min tui man khap them ni ati a ti kha aron la chuak le a tin tirkau te thil ti bung ni cha som thung pariat khan baptisma kha Thlarau Thianghlim chan na tur tia soi si kha
kita ero chuan tui baptisma an chan man an dong ta dai mai sia Petera khana ma thu soi kha kal chiang hle ala ron ti ta deu deu Petera hi ama le ma in kala mishing rama adu dana soi ta vak vak maya aron pu hi ogas mj hi a huai sen hle mai a in kal okong lo mai tu po isua ringa piang chu isua minga wangin sual te ngai na thiamin an omanga ti hi in sual ngaidam nan isua min baptisma chang ro u ti kha ani nge ya chu wang reng chuan ani Thlarau Thianghlim chang ma sama se isua en ringa thlarawin dong to atoke Petera na ti lo reng reng kim lo wala omalom kim lo wala om chu isua hmingin baptisma chan kha ani tichuan chan ko pangai Thlarau Thianghlim baptisma chu isua minon baptisang tui baptisma chu azir tir te arong bol tu te Krista aya palai ten kan chan tirang chu akal kop angai ani ti alan na chu Thlarau Thianghlim chang eng masa eng ang ma sela tuya isua hming baptisma chan tur thu a pezui ta ni khamale tin tuya baptisma lo chang masa te po ala tok lo wangin tirgote thil ti bung som pakwa kan share chuan FSC ko khan hoten isua hmingin baptisma an chan nuwa polan an lu chunga kutanga ta Thlarau Thianghlim dilin atong trai sak chuan an chang kha chan kop tur isuan min baptis na le Thlarau min baptis na le tuya sual ngaidam nana isua hminga baptisma kan lo in chan ti rakha chan kop tur apoimo kopania poimo lo jok amo pai then tur jok amo a om lovani ti kha achiang ta jok ani tin Pentecost nia Peteran insual ngaidam nan isua hming baptisma chang ṭheuh ro tichuan Thlarau Thianghlim pek in muang tia tichuan ti hi atong bullama te English version sang ate ogas mj hian lo en ve sela tichuan ti mi zo tong an da wang hian baptisma in chana wangin Thlarau Thianghlim in dongang baptisma chan hi Thlarau Thianghlim don na man ruwa turani tia Petera sermon ang hian azuk hril fia saklat maya ogas mj hian baptisma chan kha Thlarau Thianghlim don nge na ti in Petera hian chu tiang in a soi lo reng renga isua minga tuya baptisma chan le Thlarau Thianghlim don poimo ziatar langa Thlarau Thianghlim po lali suan mi zawng hnenah pe ka tiama wang khan in chang ve don alom tia azuk fuina azuk sermon na ni maya tui baptisma in chana wang hian Thlarau Thianghlim in dong don ania ti zong in Petera hian he thui voi khat ma soi lo ma se Petera sermon atanga lang chu chan ko pangai ti hi alo ni ta ni Cornelia te chung ko po he tir ko te thil ti bung som chang som li le pali tanga li sari li ret kan sia chuan ogas mj ron lak chu ange hian Petera sermon line Thlarau Thianghlim an dong alom isua chun ring ta lutuk alom ma se Peteran to kala tilo Thlarau Thianghlim don nuwa isua hming baptisma chang a chan tirani kha tuya tin summary mi te po tirkau te thil ti bung riata kan hmuwa Philippan ronga bola tichuan ti hian record kan hmuwa Petera le Johanna te rong bolin an zukal le a Thlarau Thianghlim an dil saka Thlarau Thianghlim an donga chomi ma chon tu chunga ama Thlarau Thianghlim chu la thleng lo lalpa isua hmingin baptisma an chang chau alani a atiani kha baptisma isua hminga tuya chan khan Thlarau Thianghlim kha an lo la chang lo apoimo kop sia wangin Petera le Johanna ten zukala Thlarau Thianghlim an dil sakta ni kha mi then khat chuan tui baptisma isua hmingin an chang ma sa a mi then khat chuan Thlarau Thianghlim baptisma an chang ma sa a ma se pakhat zok kha atul ta lo ani lo Thlarau Thianghlim baptisma chang ma sa in isua hming baptisma an chang le a isua hming baptisma chang ma sa in tuya baptisma chang ma sa in Thlarau Thianghlim baptisma an in dil pui le a chu zok chu alo ni ta ani ti hi kan bible atan alang chiang zoka Pentecost nia sermon a khan tui baptisma in chan chuan Thlarau Thianghlim baptisma chan na turani tui baptisma chana wangin Thlarau Thianghlim baptisma in changang ti in Peteran a soi lo reng ani Petera hian arong bol na hian angai poimo lutuka
Thlarau Thianghlim chang to nu te po Isua hmingin tuya baptisma chantur ti thu ape ni chuan atrul apoimo alovina ti theilo lalpa pakhat rin na mun khat baptisma mun khat ti hi ko ran dikle diklo te na lungphum pathum polan alotar lang ve chi ang hian Petera ten poimo emin an lo zirtira an lo hrilani ti hi ogas mzle min ngai thatu te hian min lo hriat sakse kadu hle ni ogas mz thuziak lo ngai thle photang Petera har chuak ta emni tin lalpa thu johanan tuin mia baptist thin kha amero chu nang ni zong Thlarau Thianghlim min baptisma in la changang ati zia te kha kalo hre chuak ta a tichuan lalpa Isua Krista an rin vele pathian thil hlon min pek angkha an hnenah pek ve anu in keite lul hi pathian nial rolem kani atia ti thu kha tir kaute thil ti bung som pakhat thu kha aron la chuak le a Petera in mu chuak aron ti ani Petera hi arong bol fe nu Pentecost ni asar mon chiam to nu dai khan lo la tisuala lo la piang thar lo aron pu tlat mai hi ogas mj hi adek mak vek maya missing ti sual pal the ni missing chu ti sual thei kan ni ti chang choya Isua zirtir Thlarau Thianghlim min man Bible chuang te nge ti suala va pu ve tlat nahi thil ra phlak tak le thil poi tak pathian poi khoina ni apostol terin zo lo na ni ti hi kan tar lang du'a Petera in muchuak khatia tui baptisma po changsi lowa Sual ngaihdam na le Thlarau Thianghlim an chantak sia khan Petera har chuak lol mai le avaro pui em isuan an hnenah thu asoi kha a hre chuak ta or mai le tui baptisma lo soi ve chiam kha alo ni reng lo ti muchuak ta an te heng te hi ogas mj hian ari suai ve khop maya tui baptisma alo soi ve chiam an ti kha Petera te hian Petera te Thlarau Thianghlim aya tui baptisma da poimo emo khatiang turanga zuk puin ti hian aron ziak ti chiang reng ani ichiar chan zomang tui baptisma an chan ma pathian thil hlon pek Sual ngaihdam na le Thlarau Thianghlim an chan tak sia wang khan Petera kha har chuak ta Sual ngaihdam na le Thlarau Thianghlim chang tur hian pathian chatuan rem ruat na tui baptisma hi lo tel lo mai ni lovin atangkai reng lo ti hre chuakin pathian nial rolem kani ati ta hialani aron tia aris huai khop mai lai ngai thanon le teng Sual ngaihdam na le Thlarau Thianghlim an chan thei tak sia wang khan Petera kha har chuak ta Sual ngaihdam na le Thlarau Thianghlim chang tur hian pathian chatuan rem ruat na tui baptisma kha alo tel lo mai ni lovin alo tangkai lo reng ti a hre chuak an tia hei luka pathian thu phua chop bol phuan na hi a om thei do nem ni ogas mj hian tir kaute thil ti bung ni chang som thum pariat hi alo ring ve lo reng ama ngai dai na kal ti na nia pathian Isua Krista hian tui baptisma chantir turin azirtir te thu alo pethlapani azirtir te hnenah baptis ula tia acha kha Thlarau Thianghlim baptisma anilo ama in isuan Thlarau chu aron baptisma yang tin tui baptisma poimo lo jok Thlarau Thianghlim baptisma poimo lo jok tia ṭheuh hi azirtir ten an nei velo Petera har chuak tia aron soi hi mi in Thlarau Thianghlim an lo dong ve a zentel te zinga te Thlarau Thianghlim an lo dong ve a kha Johana thil soi kha kalo hre chuak ta Thlarau Thianghlim an lo dong ve ti aron tar lang ani maya tui baptisma an hnol na ani reng lova Thlarau Thianghlim chungchang bik Thlarau Thianghlim an dong ti chungchang aron soina laya kha ani maya context kha Bible Thlarau Thianghlim chungchang soina sang hian tui baptisma soi tel kher lo
atoi asoi tel vek kher lova tui baptisma soina zongjong a hian Thlarau Thianghlim baptisma po aron lu chil vek kher lo boka khatiang kha ani maya hilai tir to te thil ti bung som pakhat thuwa Thlarau Thianghlim an lo chan ve chungchanga ron soi na hian tui baptisma ron soi tel lo awanga baptisma chan tuya chan hi ngai lo ti lo chan chan na chi ni lo Thlarau Thianghlim chungchang bi ka kha aron thupui ani maya helai thu a hian chuwang chun pathian chatuan rang ruat na tui baptisma lo tel lo sual ngaidam nan ti hi chu kan bible ai ro chuan lal isua chuan luka bung somni le pali chang somli pali linga li ruk li sari kan chiar thlang zel chuan ama hmingin sim na le sual ngai na thiam na thu Jerusalem khuatanga thanin namtin hnenan hrilang alo tia Jerusalem khuatanga tanan hril chu sim na le sual ngai na thiam na thu ania an hril dan chu simlen sual ngai dam nani so hming baptisma changro uti khani chu pathian chatuan ram ro na chona lo telaniang Pentecost nia juda hau ten bul lo tranin an lo beina sat khamale zol nei na lo hril loka Zakaria bung som thum pakhat a kan mu kha engtin nge kan mu kha chu minia chuan sual lebol hlo tlen fainan Davida chung tele Jerusalem lua tu te hnenah tui khur honin a omang ti kha kan lo mu ani kha chuwang chuan Zakaria bung som thum pakhat ka ti kha Zakaria bung som pathum jok ani eng poni se Davida chung tele Jerusalem lo tu te hnenah tui khur chu an lo hong tran ta nia he tui khur hi mi sang thumin Isua hmingin baptisma channan an lo mang ta ani ti kha zol nei pon alo hril lok thlap maya tin zol nei hril lok kher lo poin simulai sual ngaidam nan Isua Krista hmingin baptisma changro u ti in ziak ani ilaya pathian chatuan ram ro na tel lo ti hi chu apoi em ani ti kha kan soi duwa oka semje pon ngun takin lo ngai to sela Petera thu soi suala apu te Petera hi ronga bol fe to nuwa har chuaka fi anale fim na nei chau lo piang thar chau anga apu na te heng te hi sim awa tha em tin baptisma sual ngai dam na ni lo tia aphu achok te bible in sual ngai dam nan changro u tia aziak si te tin baptisma awa chang khan Thlarau Thianghlim don na ni baptisma chana wanga Thlarau Thianghlim don turani ti ang zawngah Petera thu hril angin apu te heng te hi sim sela Thlarau Thianghlim dong ma sa pon Isua hmingin baptisma chana ngaya Isua hmingin baptisma chak ma sa pon Thlarau Thianghlim chana ngai ni chu akal kopani cross a thi sen manga min tlan tu lal isuan ama kan rin chuan chu kan lo zom turin thu min pe ani ama tho chu asa chan dam na khongai na wanga tho chu asa min pe ka kha kan valak chu ana turin kan ringani ti kan va lan tir na turata na ti tur min pek ve chu chanchin tha hrila lo ringa baptisma tuya sul ngai dam nan ama minga kan lo chan chuan chungei chu aman min lo pomani Thlarau Thianghlim baptisma chu aman min chan tir zel turani misingin kan chan tir turani lo kal ula baptis ula ati po hi Thlarau baptisma ni lovin tui baptisma misingin kan in chan tir kha alo ni zo kani chu tui baptisma hi chandam na turata na poimo a alo telve tlat engwangin mo sual ngai dam nan ani kornele te chungin Thlarau Thianghlim an don to hnuwa po isuan rin to hnuwa po enga tinge tok ti mai lova Isua Krista minga tuya baptisma chan tur thu apek le kan ti chuan apoi mo ani kalkan chi ani lovani ti hi alangani chuwang chon August mj thuziak hi ngai tu tham tak mai ni a Johana baptisma chungchang le he ta thu thung thar baptisma chungchang Isua minga sol ngai dam baptisma chungchang ṭhenfel thiam te apoi mo ang
ten ama lal isuan min baptist tur chungchang zohanana soitele lal isua in azir tirte baptisma chantie tura atirna chanchin hril te baptist tura atirna thu ain anlo na lai te kha zuk thliam zer turin in buat sai avatul em ti kha kan ron soitel du bok ani kan thuti topna na top per kan soidu chu ugas mz thuziak atang lo lang chu atui sikrim rim atui aman ruwa a hian an buai ni in khria entirnan pathian thu tangin zohana bung ko charu le cha sari te kan en chuan midel hnenah lal isuan dam ti dam rong bolna nei don khan achil le ya cha ka chu chuan le kha an met hnanga hluman siama amita va hnoya silom dila va phi faila an tia khata khan kha chir diak achila hluma siam le silom dila khange ti dam tu lal isua ti khan ngai to taila chir diak hrim khana ti damani lo silom dil khana ti damani lo ati dam tu chulal isua ni thu pe tu khani chuwang chun baptisma tuya baptisma kan ti hian atui hrim hi damna atui hrim hi faina ti lamani lo amang tu lal isua thu kan oi awang zokin lal isua thu awang zokin sual ngaihdam na kan lo changani zoka chu aman ruwa tan min pe ni mai zok lal tere khabu pani na bunga kan siar chuan surya sipai nama na phar po kan mu khamale khami chungchanga po khan jordan luya voisari inchi atur ti thupe khan ya tui hrimin ti thianghlim thein ti dam theini sela chun anrama lui abana te phar te lui tam tak a Mahse jordan lui khera inchi atur thupe kha a jordan luya kha dam na tui ani big wangani lo Mahse lalpa thu hi chu ani dan turang taka zoma tulani ti zok hi nia chuwang chuan aman ruwa lam min an thlir tlat chuan tuya zuk in hnim tuya zuk in baptist hi chu atlomin anui zathlakin a hau viawani thei in sual ngaihdam na ni Isua Krista hmingin baptisma chang rawh chanchin tha ring chuan baptisma changa CHAN DAMIN omang heng zong lal ISUA le Petera te thu soi te hi atlom em ani hi achan cho aman ruwa hi tui mai alo ni sia wangin Mahse amang tu lal ISUA zok athu a zok hi ading het la ta Khawvel in ṭhahtiam lovani atui sikrim mi va biale varing le sual faina na va pom lamani lo in sual ngaihdam nan ISUA hmingin baptisma chang rawh ti thu kan oi awangin kan changani zok chu Bible ani ti hi min lo hriat sak reng ula tin thisen hnol ti na ni lo thisen chuwa ka wanga Thlarau Thianghlim chang thei kan nia thisen chuwa ka wanga he tui baptisma po hi zia lo ne ya in chan tir thei kan lo ni chu Bible kan an lo chan thin awangin kan pomani mai Hebrai bung kwa chang som pariata thuthlung ma sa po thisen tel lovin an ti het lo atia thisen in thuthlung hnung ron ti het vet ati na ni thuthlung ma sa po thisen ti het ang khan thuthlung hnung po thisen ti het ti na ni a chuwang chun thisen kan rina wang zokin Thlarau Thianghlim kan changa ISUA hmingin baptisma kan chang thei ani zoke thisen ring tu ISUA thi na ring tu chuan lal ISUA ring tu chuan arin isuan ti tur aruat sakhi zom ro se Khawvel zawng kalwa thilsiam zawng ne chanchin hril ro ringa baptisma chang chu CHAN DAMIN omang ti hi zom mai ro se chu baptisma chu Thlarau Thianghlim lom lal ISUA hian a soi ti koi chi ni lo a soi tu ISUA hian Thlarau Thianghlim ron baptist don Mahse azir tir ke ni ho mihring te chuan tuya ISUA hmingin lovin baptist turani ti hi chiang thar le ila tui baptisma ISUA hminga chan le Thlarau Thianghlim baptisma hi chan kop tur chan ve tur pakhat paya pakhat du lo chi ani lo ve hi poimo zok hei poimo lo zok ti a soi tu pakhat ma Bible an om lo zohana po hian
tichuan tuin ka baptist thin chewani chon Thlarau Thianghlim baptist ang chew ati ani maya tui baptisma hi apoimo lo zo ka Thlarau hi apoimo zok ti amo Thlarau apoimo lo zo ka tui apoimo zok ti zong ina zu soi ani lova lal isua zok azuk choi san nakha ani ti hi hretlat ila tui baptisma po in sual ngaidam nan isua hmingin baptisma changro tia mi sang thumin an lo chang ani chuan sual ngaidam na man ruwa atan baptisma chan hi pek kan ni si chuan enge mo poimo lo na om chuang le ti hi hrethar rengila ti kha kan soi du bokani mingai thatu zong zong te lalpan mal som chawro se kalome